Ka pi min hrilh. Tun tuma ka rawn tarlan tur hi ka piin ka pa te ho naupang te an nih laia a thil tawn min hrilh a ni a, a kum tak pawh hi ka lo zawt lem lo va, mahse a tawn ang ang hian ka rawn tarlang mai ang a, a ngaihnawmna a bo chuang lo tur a ngai ila a tha mai awm e. Ka pi tawngkam ang hian dah ta mai ila. He thil ka tawn ni hian Zairemi nu nen lo lamah kan thlai a tangrah vel te lo turin kan kal a, hmarcha hmun kan siam ve ah chuan kan kal a, Zairemi nu hi kan lo hnuai chiah ah hian lo a nei ve tho va, chutah chuan a ni pawh kal dawn a, kan lo hi inhnaih teh mai inauh phak reng a ni a. Tichuan kei chu thlam kan thlen hnuah chuan kan thu than dai a, tui te kan in te te phawt a, chumi hnuah chuan hmarcha hmun lampangah chuan ka chho ta. Hmarcha hi kan mal nual tawh a, mahse lawh tur hi a la awm ve nual tho avangin chungte chu kan vai nawn leh thuak thuak a. Chawhma dar 11 vel bawr chu a ri tawh awm e. Chutah chuan kan vau lampangah chuan eng emawni han ri deuh khut khut thin thawm hi rawn awm a. Kei pawh chu thawm awmna lamah chuan ka hawi phei thuai a, engmah va hmuh chu ka nei hran chuang lo. Helai kan tui chawi kawng thawm awmna lampang hi vah loh zau tak pawh a ni lo va, kawr dung zui chho hian thing tlem tlem a ding chho va, mahse hnim to te a tam ve leh tawh avangin a hmuh tlang thei mai bik lo va ni. Sanghal vel te hi an ni ang a ka ti rilru deuh va, helai bak hi tui tlan tur awmna hi helai hnai maiah chuan a awm loh vangin sanghal an nih mai pawh chu kei chuan ka ring a ni. Hmarcha leh thlai dang dang te chu kan mal leh mawlh mawlh a, a hma thawm ka hriat atang khan minute sawm tha chu a liam tawh awm e. Chulai kan tui tlan kawng lampangah chuan mipa ni ngei a ka hriat a aw atang chuan thum deuh tak ni si chu a rawn khuh khurh khurh mai a, kei pawh chu ka hawi phei thuai a, ka vaw en nak chuan mak ka ti ngei mai hi, khatiang ang reng reng a mihring sang kha ka la hmu ngai lo. Khalai kang hreu zinga a lo ding kha ka vaw en khan a la lawr deuh zawk maiin ka hria. Kha thing kang hreu kha sang lutuk phei zawng a ni lo va, mahse mihring khatiang hang chen tur kha chu he khawvelah hian an awm hi ka ring lo hrim hrim. Min rawn hmachhawn zawngin a ding kak deuh suah mai a, ipte pui ka ti dawn nge darba ipte ang hi a ak ve bawk a, min lo en reng mai a, keipawh chuan han au emaw han tre vak emaw lampang kha ka ngaihtuah lo va. Mihring niin ka hre bawk si. A san dan chu sang tak a ni a. A san dan atang kha chuan mi pangngai ni theiin ka hre bawk si lo va. Ka deuh ho chung leh hmarcha ka man lai vuan reng chung chuan ngawi reng chuan ka en ve ringawt mai a ni. Mak ka ti khawp mai a. Zairemi nu lo chu ka zuk hawi thla a, ani lah chu thlai tang rah vel vai chuan a lo buai ve hle mai a, a kal kual deuh khut khut mai bawk. Han au vak kha ka rilruah khan a awm lo hrim hrim a, chutia Zairemi nu lam ka zuk hawi chu pa awmna lama kan en leh chuan tumah reng reng an lo ding tawh lo a nih chu. A mak ka ti khawp mai a, ka hnung velah te chuan a lo awm thut mai anga ka ti a. Ka inher a, kan hawi kual vel thut thut a, mahse a rima ra pawh hmuh leh hriat tur reng reng chu a awm zui ta miah lo a nih chu. Hlauhna chuan chutian bo leh tak thut si ah chuan chawp chil deuh mai chuan min man ka ti mai i, keimah chu ka phi chung mai a, thlam a va luh leh te chu ka hreh tlat mai a nih chu. Chuvang chuan Zairminu chu kan ko va, keipawh chu Chulai hmunah chuan awm zui reng ngam lovin Zairemi nu te lo lamah chuan ka chhuk thla a, chutah chuan ka thil hmuh chungchang te chu ka zuk hrilh a, ani chuan a khing lai vau a thing vel khi hmu sual mai mai a nih chu, min lo nghak la, i lo lamah chuan kan chho vang a, kan pahnihin kan ti dun zel tawh mai dawn nia a ti a, ka mit vai chu ni se kei pawhin ka ti ve khawp mai, mahse ka mit vai ni theiin ka hre lo a ni. Mihring an din leh din loh kar chu khatiang kang hreu karah phei chuan hriat ve tak a ni a, khatiang anga chang kha mihring pangngai ni theiin ka hre lo bawk tiin ka pi chuan a thil tawn chu min hrilh a ni. Pu Lianzawna thil tawn mak chu. Tuna chanchin ka rawn tarlan tur Pu Lianzawna hi an hun lai chuan kan khua ngau ngau chuan sa la thei ber pawl niin an sawi thin a, silai pawh hi kan khuaah chuan a nei hmasa pawl leh a nei tha pawl an lo ni bawk nen sa hi a kap deuh reng mai zel niin an sawi thin a ni. Keini hi chuan hetiang sa kah thei vang lai ang hi chu kan han hre ve phak tak tak tawh lo va, keini nikhua kan han hriat ve meuh kha chuan an ni ang ho hi chu in lampanga eirawng bawl leh naupang lo kil kawi vel kha an tih theih tawk a ni tawh mai a, mahse rual u deuh ten sapel chungchang leh ram lama thil tawn te an sawi chhuah nikhuaah hian Pu Lianzawna thil tawn chungchang hi sawi lan hmasak pawl a ni deuh ziah thin a, chunga'n thil sawi te chu amah pawh zawt lem lovin hetiang hian ka la hriat ang ang te hi ka rawn tarlang tawp mai dawn a ni. A tawngkam ang hian dah leh ta mai ila. Kum sangkhat zakua sawmriat chho vel kha ni tain ka hria. Khatih lai khan tlai khat chu Tlai lampangah chuan sapel a chhuah chu ka chak thut mai a, kei hi hetianga tlai lama sapel ka rilrua han awm thut hian ka kap thei ve leh nawlh thin a, a nawm pawh nuam ka ti thei khawp mai. Hetianga tlai lampanga ka chhuah reng reng hi chuan puan hlap eng emaw ramhnuaia han sin lum mai thei tur ang hi ka pai tel ngei ngei thin a, Eng emaw thutah ramhnuaia han riah ngaih chang te pawh a lo awm thin bawk nen hetiang ramhnuaia riah hi ka ti zauh zauh thin reng bawk a ni. Bakpuk lampanga mual te ah chuan zawng zan riak va chang tum chuan ka kal ta. Bakpukah tak hi chuan zawng zan riak hi an lawi tha duh lo khawp mai a, a puk hi chu tha tak a ni a, eng emaw nikhua helai han kal tlang nikhua thli leh ruah vel Hetianga han thawh thut thin pawh hian Bakpukah hi chuan hul phiang hian him tak siin kan tuar dai mai thei thin a, kan khaw ho pawh hian a tlawh pawh kan tlawh tam khawp mai. Tichuan zawng riak chu va chan chu ka tum ta a, chutih lai chuan zawng hi an la tam thei khawp mai a, kalsual hi ka nei ngai vak lo va, silai kha a la tam lutuk lo bawk nen. A nei chhun te kha chuan sa hi lak tur hi kan vai ngai meuh lo a ni. Ka va thlen phei meuh hi chuan an lawi a hun tak tak tawh hle mai a, mahse thawm dim thei ang ber chuan ka kal phei zel a, thing thel hmun deuh a nih avangin hnahthel ro te chu awm ve bawk mahse hnah te chu a lo nel deuh tawh bawk nen. Ka duang thana thawm dim chuan ka kal phei thei a, chutah chuan an lawina thin thing zar a lan chian theihna lai deuhah te chuan kan thu a, ngawi reng chuan ka thu a, a piah deuhah chuan an thawm deuh nak nak chu lo ping khat velah chuan ka hre thei a, an lo kai phei thuai chuan ka ring a, keipawh chuan uluk fahran chuan ka silai te chu ka nen fiah nawn leh vel a. Thing hnuaiah chuan ngawi renga ka thut lai chuan ka chhak ka hnung lampangah chuan sakhi han hawk deuh dawt thawm chu ka hre thut mai le. Sakhi pawh chu lo chhuak se kah hrehna em em tur ka hre hran lo va, keipawh chu kan insiam rem a, ka chhak lampang te chu kan hawi chho va. Sakhi han hawk dawt pawh chu a rawn awm leh ngei a, umm hnung lama sabar an tih chu hei hi ni ngei dawn hi. Sakhi pawh kap ila eng nge pawina ka ti rilru a, ka silai te chu ka kau tha sauh sauh va, uluk tak chuan thawm lo chhuahna lampang chu ka thlir vang vang mai. Chutia ngawi renga chhak lampang ka thlir lai chuan dim te te a. Uluk tak si, sapel ve ni awm takin a thawm dim thei ang ber ka lam lo pan thawm ang tak chu ka hre ta tlat mai le. Tunge maw ni dawn aw ka ti a, a ke han rari vel atang phei chuan sakhi thawm niin ka hre thei lo va, eng sai maw tak lian deuh tak chu lo chhuak turah ka ngai hmin hmiah tawh mai. Chhak lampang chu a rawn che thla dat dat mai a, uluk tak chuan ka lo thlir reng a, heti lai hi chuan torch light hman pawh a la ngai lo va, khua hi la eng tha deuh khup mai a, mahse thing hnuai a nih tawh avangin tlem chuan pawn lampang ai tak chuan a eng chu dul deuh tawh zawk a awm e. Uluk tak chuan ka lo thlir reng a, chutah chuan ka rin loh lutuk mai. Mihring ka ti dawn nge mite ka ti zawk dawn pawh ka sawi thiam lo. Hang deuh tak hmai bal pheng pheng leh sam pawr deuh mai chu a rawn chhuak ta hlawl mai nih chu. Ka silai chuan kan tin ngial thin a, mihring te lo nih takin ka ti a, bakah helai zawng ka vaw chan tumna hi khaw thenawm nena kan inrihna lai deuh. Chung lai chu nih tawh avangin khaw thenawm mi ram vak te pawh an lo ni thei a ka ti a, ka silai chu kan thlah leh zal zal a. Tungei nih kan ti thut a, ani pawh chu chutia aw rawl kan chhuah takah chuan a dinna ngaiah chuan a ding a, a phu deuh zuk chuan ka hre bawk. Ngawi reng hian mi chu en reng ringawt mai a, a bula thing hnah uai fualah chuan a kut chuan hnah te chu pawt nauh nauh mai a. A mit erawh chuan ka lam chu rawn hawi a, chiang fahran mai, meng bial kal chung chuan mi chu en reng ringawt mai nih chu. Mak ka ti a, hlauh lamah pawh lang vak lo, ka silai chuan kan tin leh vel a, Khawi khuang ei nih, kawng i bo em ni? te kan ti a, mahse engtin mah awm dan chu danglam phah tawh lo va, a mitmeng fi em em mai chuan ngawi reng chuan mi chu en ve reng ringawt mai a, engmah pawh sawi chuang lo. Chutianga kan in en reng hnu, minute li minute nga vel dawn chutiang kan in en hnuah chuan a inher a, a lo chhuahna lamah chuan ngawi rengin a chho leh ta mai a nih chu. Kei pawh chuan mihring ni theiin ka hre tawh chiah si lo va. Thuamhnaw lah kha an inbel chhe em em mai leh nghal a, kekawr mumal pawh kha hain ka hre lo, kawr phei kha chu engmah hak awm reng reng ka hre lo va, Ka lo kap lo chu ka inchhir let ling khawp mai. Eng ramsai maw tak chu a nih te chu kan ring leh hnuhnawh a, zawng a ni anga ka mit vai hian ka hmu sual mai mai a ni ang te kan ti leh thin a. Mahse, a pian phung leh a hmel velah kha chuan mihring ngei niin ka hre bawk si. Ka awm chu nuam thei der lo mai a, ka hnung lam atang chuan mi lo beih thut mai te chu ka hlau lek lek tawh mai. Mahse, kan intihuai sen chawp a, Torch light chu ka phawrh chhuak a, zawng lampang pawh ngaihsak tawh loh chuan ka torch light chuan a lo chhuahna thing hnuai vel te chu ka han chhun kual leh a, mahse tumah ka han hmu tawh lem lo. Ngawi reng chuan kei pawh chu ka chhuk thla a, zawng pawh chu ka rilru ah chuan a lang hran tawh lo va. Khaw lampang pan chuan ka haw ta nal nal mai a ni. Vanneih thlak deuh maiin ka haw kawngah hian hleitu lum ka kap thla hlauh mai a, chu chu ka ak haw ta ringawt mai a ni. Zawng kah tumin hleitu lum kan ak haw chu ka chhungte chuan mi chu an lo nuih zat khawp mai a, chutianga deuh sawi innuih lam ni lovin ka kah tum lo lutuk mai an lo hmu thut kha an nuih a za ve a ni. Kei chuan ka thil tawn chungchang te chu ka chhungte bulah chuan ka sawi lang duh lem lo va, eng emaw i hmuh sual mai mai ni ang min tih leh vel mai mai ka hlau deuh a ni. Zanriah chu ei hun pangngai aia tlai deuhah kei pawh chuan ka bar ve sawk sawk a, ka hleitu lung kah thlak chu U Zaia te ho chuan an lo puh a, tichuan kei chu ka thianpa te in lamah chuan ka chho ta nghal a, chutah chuan ka thianpa te in ka han thlen chuan an kawmthlang putar Sa awk thei deuh mai. Chu chu lo leng ve hlawl mai bawk a, kei chuan insum karna pawh nei chuang lo chuan tlai lama ka thil tawn chung chang te chu ka sawi nghal lawng lawng mai a. Chu putar lo kal ve chuan, E, chu chu nih chu ram mi an tih thin chu. Hetiang hi sawlai velah sawn kan hun lai pawhin hmuh hi nawm zauh zauh tawh thin asin. Nang pawhin ram mi hmu ve nih dawn chu a lo ti sam et mai a. Ani chuan heng ho hi chutianga hlauhawm an ni hran lo va, ramhuai nge an ni anga mihring ve tho ramhnuai khawsa an nih zawk dawn pawh ka hrethiam lo. An ruhte hi to takin a hral theih niin an sawi thin a, eng emaw mihring te venhim theihna mak tak mai a nei niin an sawi thin asin te chu la ti tak deuh deuh va, kei chuan ka lo kap lo te chu ka inchhir let ling khawp mai. Mahse a hun lai kha chuan kah kha har ve em bawk a ni. Mihring dik tak mai kap tura a riak khan ka inngai tlat mai a, chuvang chuan ka kap ngam ta ngang lo kha a ni a, hemi tuma ka thil tawn hi chu a mak ka ti ve khawp mai. Pu Lianzawn thil tawn dang hi han tarlang leh nghal law law ila tha mai awm e. Kan khuaah hian kum sangkhat zakua sawmriat panga chho velah chauh khan current eng hi rawn lut ve a, thingtlang khawmawng ping kan lo ni bawk nen current pawh hi kan khaw chhe velina an neih kim deuh thup tawh hnuah khan kan nei ve chauh a ni a, thir ban a rawn phun te khan mak hi kan ti a, hetiang tiat thir chu engtin nge an lo phurh thlen thei zawk tih te chu kan rilrua kan vei leh Kan khawtlang tlangval te an thut khawm a, an titi tui ber pakhat a ni a. Thir ban chungchang ringawt pawh kha tuk khat pa ho lungduan titi titling tham a ni a. Kan ngaihtuahna te khan a thlen chin a la tawi bawk nen a hun lai kha chuan a mak ve thin ngawt mai. Sangha zakua 85 vel bawrah hi chuan kum 45 vel ka ni ve tawh a, ramva te pawh ka la hrat viau nain kum lam ten min chal deuh tawh min chal del ve leh deuh tawh bawk nen zan riaka han beih thak thak ang hi chu ka ti ta lutuk lem lo va, sa te hi chu la tam mahse lo vela an lo chhuah changa han beih tih loh hi chu ka hrat ta lutuk lem lo va. Heti lai hi kan khua current a lo luh kum a ni ka tih tawh kha. Kan khua zirtirtu Pu Liana te chuan an kawtah chuan tunlaia khawlai dung vela light an khai ang thin deuh hian light chu an khai a, chu chu a nei phak ve chiah lo te pawh chuan mak ti em em mai hian kal pah hian kan thlir thin a. Khawpuiah te chuan hetiang hi tam lutuk a, khawlaiah te hian an khai thleh thluah mai a ni an tih te chuan mak hi kan ti em em mai a. Kei pawh pahawk dak tih takah chulai eng hnuai zuk thu zingah chuan a thu hrat pawl ka ni awm e. Zanah hian tlangval ho zaikhawmna te hian han thut leh vung vung hi ka ching thin a, ka nupui pawh hian len hrat min ti deuh a ni ang. Inchhung dungah a ang hlak hlak pawh hi hriat tur a awm fo thin a. Meilum aia tapchhaka han thut vel ai kha chuan a hun lai a ni bawk nen chutiang current eng hnuaia han titi khawm te chu nuam kan ti em em mai a. Zan khat chu ruah chu tla deuh seng seng mai a, kei chu Pu Liana te veranda lampangah chuan ka kal leh ta tho va. Pu Liana nen chuan eng engemaw chungchang te kan sawi a, kan titi leh luam tawh mai. Tichuan zan dar sawm leh chanve velah chuan kan in lam pan chuan ka haw chho leh ta. Kan in leh pu kan in leh pu Liana te in hi inhlat lutuk chu ni hran lo va, mahse khatih lai kha chuan tun ang laia step cement a han chhun thlap thlap te hi la awm lo va, ruat tlak deuh phei hi chuan lei step ringawt a han kal kha chu tawlh thluk te hi awl duh em em mai thin a, kei chu ka haw chho lamah chuan step ah pawh kal lo chuan pi hmuaki te in lampangah chuan ka kual chho va. Kawngpui zal pangai nia vangin kal chu a nuam deuh zawk bawk nen muang chang chuan ka kal chho bek bek mai. Zan a rei deuh tawh hi chuan in tin mai hian light chu kan off deuh thap mai thin a, zan khua chhi tlai var phal kha kan awm ngai meuh lo a ni. Keipawh chu ka kal chho zel a, pi hmuaki te in bulah chuan. Saron par buk deuh mai an in luh dawn a an kawih kur khatiang ang khan an an chei bawl deuh ve hi awm ve a chulai chuan ka kal phei a pi hmuaki te in zawn chu ka thleng phei thuai a an in ka kal pel phei a heta tang hi chuan in thumna velah hian kan in hi awm mai tawh a chutia mahni chauh a ka kal phei lai chuan a hma lawka ruah tlaiin kawng chu lo ti nal ve deuh bawk nen. Ka hnungah chuan tuemawni a kawngkal diak nal a dai avanga han indai pel deuh khut khut thawm chu a rawn ri chhuak thut mai a, keipawh chuan chutiang a ngawi renga min rawn zui tun awm a ni tih ka hriat chuan ka leh hawi vat a, thla chu ruah sur zawh hlim tih takah a eng chu dul deuh ruih mai a, mahse chutiang lutuka dul chu ni hran lo va, chutah chuan ka hnungah chuan sam var vek mai. A lo kal ve reng chu ka va hmu ta mai a nih chu. Chutia ka hmuh chuan a tawlh thlu ni ngei tur a ni. A tho va a inbeng fai sut sut a, kei pawh chuan ngawi reng chuan ka en a. Han biak mai ka tum a, tunge nih chu ka va hre mai thei lo va. I na em? I tha em? Chu kan ti mawl tawp mai a. Aw, ka tha e, a rawn ti a rawn tawng chhuak chu ka phu deuh zuk mai le. A aw chu ka la hriat ngai reng reng lo a ni a. A aw thum mawi dan kha mak tak a ni. Khatiang aw nei kha kan khua inzanufa khua lekah chuan an awm lo tih ka hre chiang mai si a. Ngawi reng chuan tawng pawh tawng chhunzawm tawh lo chuan chu mi chu ka en reng ringawt mai a. A kawr a hak lah kha zan thla eng hnuaiah khan a lang thianghlim em em mai a. Kamis a var a dum a tial deuh ni hian chung chu ka va hmu a, a kekawr pawh kha var lam bawk a ni a, a ke tak erawh chu ka hmu ta lem lo. Chutiang zana chutianga han inthuam thlap tur a awm ang chu ka ngaihtuah chhuak zo tlat lo mai a, a inthuam dan ang chu a nei phak an awm pawhin ka hre lo va, ngawi reng chuan ka en reng ringawt mai a, ani pawh chuan a dinhmunah chuan a ding a, mi chu en ve reng ringawt mai. Tunge nih, mikhual em ni nih kan ti leh a, engtin mah min chhang tawh lo va, ka biak pawh chu hria awm pawhin a awm lo, ngawi reng chuan ka lam chu rawn hawi ve reng ringawt mai nih chu. Mak ka ti deuh a, Mi chu chhang duh tawh lovah ka ngai a, kan in lamah chuan kei pawh ka kal chhunzawm ve leh mai bawk. Kan in ka va thlen chuan veranda ah chuan ka ke ber te chu kan tat fai nawk nawk a, chu mi chu a dinna ngaiah chuan a lo la ding reng thung a nih chu. A awm dan chu mihring pangngai zia lo riau in ka hria. Kan inah chuan a lo lut mai ang tih te chu ka hlau khawp mai a, kan in hi khawdai deuh a nih avang hian mi lo leng lut pawh hi an awm ngai meuh lo va, a khawsak danah chuan eng emaw ngaihthat lohna riau chu ka nei tlat mai a, mi duk dak vak lo tuten emaw mikhual an nei aniang nga tih te chu ka rilru a awm a ni. A kalsawn mai chuang lo, chutia ka en reng lai pawh chuan keimah lam chu a rawn hawi a, mi chu en ve ngar ngar ni mai chuan ka hria. Chutia ka en reng lai chuan thawk leh khatah boruakah chuan a tham ral ka ti dawn nge, a bo thut mai a nih chu. Chutah zet chuan a hmain min rap deuh na a lo awm tawh bawk nen hlauhna chuan min man nghal a, pawnah pawh chuan ding reng ngam lovin inchhungah chuan rang lutukin ka tlan lut ta nghal a ni. Patling pui e ti lo chuan chumi zanah chuan ka hlau chiang khawp mai tiin Pu Lianzawna chuan a thil tawn chu a sawi thin a ni. Pu Thankunga ramhuaiin an zawn. Tuna ka rawn tarlan tur hi kan naupan laia thil thleng a ni a, hetiang thil a thlen lai hian kum sarih mi vel chu kan ni ve tawh awm e. Sikul kal rual lek kan la nih avang hian ram lamah chuan kar tawpa kan chhungten min hruai tih loh chu kan tal tam lutuk ve hman lo va, mahse khawdai vela sava ve tih vel te chu kan rualpui te nen chuan kan hrat ve viau thin a. Hetiang thil Pu Liankunga na tawn lai pawh hian nikhua chu kan hre ve tawh a, sava ve tih vel te, khawdaia thangkam tih vel te chu kan hrat thei khawp mai. Hetiang hian Pu Liankunga'n a thil tawn a thiante bula sawi dan ang hian kan dah chhuak mai ang e. Hemi zanah hian ram ka riak a, a hma pawhin ka riak fo tawh thin a, kar tawpah ka haw a, kar tirah ka lut leh a, thaw leh tlai ni tain ka hria. Hlo chu ka thlo rei deuh a, ka chhungte an haw na rei tawh bawk nen kan nu in a haw hmain a rawng min bawl sak a, thil dang te chu chawhmeh chu chhuan lum leh mai tur a nih avangin ka hmanhmawh lutuk hran lo a ni. Vava kan tuikhuah chuan ka va inbual fai a, keipawh chu Towel a inhru hul sawk sawkin thlam lampangah chuan ka phei ve leh nghal mai a, mutbu te chu ka kuai pharh a, kan thu hahdam vang vang phawt a, chumi hnuah chuan chawhmeh te ka chhuang lum a, chaw ka ei meuh hi chuan khua chu a thim chiang tawh khawp mai. Ka inbual fai bawk nen, ka lo chau ve deuh bawk nen chaw ka ei khamah chuan thingpui sen te kan thli karh karh phawt a, chumi hnuah chuan lam thlakah ka thu a, zan thla eng deuh ruih hnuaiah chuan khua chu kan thlir vel a, kan lo awmna hi a han tlang sang ve deuh bawk nen khawhawi vel pawh chu a nuam ang reng khawp mai. Thingpui sen te ka inzawhah chuan mu turin kan inbuatsaih a. Thlam te ka khar tha sawk sawk a, mu turin ka inbuatsaih a, heti lai hi zan dariat vel bak a la ni kher awm lo ve. Mahse, ka chauh deuh avang chuan mut hma chu pawi ka ti lo va, rite thlam lamah pawh zanin chu ka chhuak peih dawn lo a nih hi ti rilru chung chuan ka tawngtai a, ka mu ta nghal a ni. Ka mu a, rei pawh ka mu lo, ka mut chu a rawn chhuak nghal em em mai a, ka muhil nghal bawrh bawrh ni maiin ka hria. Hetia han muthilh hnuah hi chuan thil thleng han sawi zui vak tur a awm lo va, mahse mak ka tih tak em em mai chu zan dar thum vel ni tain ka hria. Chutih lai chuan ka thlam hnuaiah chuan ar khuang ri ni awm tak chu a rawn ri chhuak thut mai ni chu. Ka muhil tui lai pawh chu ka harh zawk mai a, ka thu chhuak nghal a. Kan ri te leh keimah hrim hrim pawh hian ran hi riah luhpui kan awmin ka hre lo va, ramar zan riak eng emaw ni avanga ka thlam hnuai rawn tawm te hi awm a ni lo maw ka ti a, meichher ka siam sa chu thuk mai la vam deuhah chuan ka chhem kai sawk sawk a, ka thlam hnuai lamah chuan ka chhuk thla a, mahse chutiang tur awm ang ramar emaw ar pangngai emaw riak reng reng chu awm bawk si lo. Ar khuang ri kha ka hre chiang nasa mai bawk si a, a mak chu ka ti ngei mai le. Thlamah chuan ka chho a, zunram te kan thiar te te phawt a, ka inthawlh ve leh nghal mai bawk a. Ka mu chu ka mut chu a rawn chhuak leh em em nghal ringawt mai ni chu. Kei hi ka taksa te hi a chau deuh a ni ang a, ka ti rilru a, ngaihtuahna thui pawh ka seng hman lo, ka muhil leh ta ni maiin ka hria. Chutia ka muhil leh chuan mumang ka ti dawn nge, zel angin ka awm ka ti zawk dawn, thil tawn mak tak mai ka nei leh ta tlat mai le. Ka mut atanga rei vak lovah chuan ka thlam kawngkhar chu a rawn insawn hawng a. Chhung lampangah thingin a hawlh kalh ang khan khatiang tur ang khan ka siam thlap si a, pawn lam atangin a chhung lampang pawh rawn hawng hmasa lo va, chutiang an rawn ti thei mai chu mak ka ti khawp mai. Tunge lo lut tia han tawng chhuah ka tum a, mahse ka tawng thei deuh lo mai. Thlam kawngkhar lampang hawi a saisir deuh a mu ka nih avang chuan chiang takin ka hmu thei a, ka meng ngei chuan ka inhre bawk si. Chutah chuan ka la hmuh ngai reng reng lo. Mipa naupang ka ti dawn nge? Pali lai mai chu an rawn zui lut ṭham ṭham mai ni chu. An lu te chu kawlh em em mai a, mit hmul pawn neiin ka hre lo. An taksa lang thei chinah chuan hmul pakhat mah a ṭawm reng reng ka hre lo va, an hmel leh an pian te chu a inang tlang hlawm em em mai a, chhul khat chhuak ni awma mawi an ni. Kei lah chu ka ṭawng chhuak thei der lo mai a, an che vel chu ngawi reng ka lo en reng ringawt mai. Thuk mai, a hma lawka ka chhem vam te chu an chhem tha sawk sawk ni maiin ka hria. Thutthleng awm ang angah chuan an thu far mai bawk a, engmah an sawi awm ka hre lo va, min be lo va, kei lah ka tawng thei bawk si lo. Ngawi reng chuan an lam chu ka hawi a, ka en reng ringawt mai tihna a nih chu. Mau chhem thei ka siam te chu an khawng ri karh karh ri te chu ka hre vek a, keimah ber chuan han bei let emaw thawm han chhuah hrim hrim lah chu ka thei der mai si lo, ka en reng ringawt mai a. A tawpah chuan pakhat chu namthlak lampangah chuan a zuk hawi thla a, namthlak chu awlsam deuh mai chuan a zuk hawng a. Namthlak hmawrah te chuan a ke hlang thlaiin a thu diai mai a, an khawsak ziaah chuan ramhuai ni ngei turah ka ngai hmin hmiah tawh mai a, hlau zui vak ngaihna pawh kha ka hre lo, an ti ang anga lo en tawp mai chu ka rilru ber tawh mai a ni. Chutia thupa chu a rawn tho chhuak leh a, a thiante ho chu hui zauh a, ka lamah chuan an rawn phei a, engtin tak min ti ang maw ka tih lai chuan Ka kut leh ka ke ah chuan an pali chuan an dawm thap mai a, rit tih hmel pu reng reng lo chuan thlam pawn lamah chuan min zawn chhuak ta mai a nih chu. Khawiah tak min dah dawn ang maw ka ti rilru a, an khawsak zia vel chu mak ka ti hle mai a, engmah an sawi bawk si lo, kei lain engmah ka tawng ka sawi chhuak thei bawk si lo va. Chutia thlam pawna min dah hnuah chuan anni chu min hual chuan an ding a, anni hi min sawi sa dawn a ni ngat mai ka ti rilru a, chutah chuan ka tawng chhuak pawhin ka hre lo. Ka ngaihtuahna chu an rawn hre vek ni maiin ka hria. Chutah chuan ka kut ding lampang huan tupa te chuan ka rilru chu lo hria ni ngei ang, engtin mah kan ti dawn lo che, kan rawn fiam ve mai mai che nih hi a ti a. A pianah chuan naupang rual lek ang ni mai tur ni si kha a aw chu a thumin a lian tha em em mai a, puitling pangngai tak aw tha tak nei hi ni maiin ka hria, mak ka ti lutuk a, ka meng phar awn awn mai. Chutiang chuan vawi thum min kal hual a, an vai mai chuan. Engtin min infiam pui pawh ka hre lo va, chutiang ang chu an infiam ve dan ni hmiang ka ti tawp tawh mai a, kut min thlakin min sawi sa lem lo bawk a, mahse mak ka tih deuh mai chu khatiang ka bula lawm chhung zawng zawng khan eng emawni thil rimna deuh tak mai Hnar verh zar si, mahse tun hma lama ka la hriat ngai reng reng si lo rim chu a nam chuk mai a, bakah ka taksa te kha ka mit ka kap thei tih loh chu a dang reng reng hi ka chet thei lo va, mi an dang ang chu ka awm dan a ni nghal tawp zel mai a ni. A hreawm pawh ka ti khawp mai a, a hnu deuhah chuan a rei vak lo hnuah chuan kan tuichawi kawng lampangah chuan kan rite thlam lampang chu an kawk a, an kal phei ve leh ta mai a nih chu. An kal liam hnuah chuan ka taksa chu pangai deuh chuan harsatna nei miah lo chuan ka chet thei leh ang lawi si a. Ka aw te chu kan thian kharh kharh a, a ri pawh chhuak leh thei vek tawh a. Thlam bul tlema buh to khatna lai deuha min mut an ni a, ka inbeng fai sawk sawk a, thlam chhungah chuan ka tlan lut leh nghal a. Mut leh pawh chu nuam ka ti tawh lo va. Kan rite thlam lampang an pan bawk nen han tlan chhiat lah chu ka ngam der mai si lo. Thlam tap chhakah chuan ka thu a, Mei a hma an chhe mal hluah hluah nia ka hriat ah te chuan engmah alo awm lo va hnim hring vel thlam bul vel ami chuan rawn pawt lut ni ngei tur a ni chutiang te chu thukah chuan alo inhnawh tut mai a ka lo hmu miah lo va a hma khan an chhe mal tang tang ni khan ka hre bawk si a a mak ka ti ngei mai. Chung hnim lo inhnawh tum mai te chu ka la chhuak a, hnawm bawm ka siamah chuan ka va paih nghal vek bawk a, tichuan mei te chu kan chhe malh tha a, hlauhna chuan mi chu a rawn man thar ka ti dawn nge, a hma ka hlauh aia nasa daih mai khan hlauhna chuan mi rawn tuam a, hrehawm ka ti em em a, an lo kal leh te chu ka hlau rilru tawh khawp mai. Mahse an lo kal leh ni chuan engtin emaw tak lo beih let ve chu ka tum rilru tawh a ni. Mei chu ka chhe malh a, keimah chuan ngawi reng chuan ka thu a, ka rilru chuan ka tawngtai pah mawlh mawlh mai bawk. Ka tawngtai tak vang ni maw? A hnu deuh minute 20 dawn ka thut hnuah chuan ka thlam chhakah chuan an rawn kal ri leh khat khat chu ka la hre reng a. Mahse, vanneih thlak deuh maiin ka thlamah chuan an rawn lut ta lo va. Kan lo piah kan vau kan vah bak tlem awm lampang pan chuan an kal phei ta thliah thliah mai nih chu. Khatiang min rawn ti ngawt mai kha mak ka ti khawp mai a. Tih duh emaw an pawisawina emaw ka nei nih te chu ka ring rum rum mai. Mahse, vanneih thlak deuhin a hnuah hi chuan tawn ka nei zui ta lem lo a ni, tiin a thil tawn chu a sawi. Ka zin kawng thui tak mai chu bai Renthlei te val a. Hei hi kum 2013 a thil thleng mah ni se, a hmun vel leh khawbul vel chu ka tarlang lo mai ang e. Thlasik boruak vawt ber bawr hnuaiah chuan tuk dang ang bawkin hun ka hmang chho leh mai mai a. Mahse, chawhnu dar thum pel hretah chuan phai lam atangin lehkha pawimawh leh hmanhmawh thlak thil kan dawng ta tlat mai. Kan pute hian min rin ve avangin kan lehkha pawimawh bawh zui tur hian keimah min ruat ta tlat mai a, a peihawm lo duh ngei mai. Amaherawh chu hnial theih a ni si lo va, ka zinna ka thil tih tur hi mahni chauha buai thlak dawn avangin Aizawl lama kan department a mi pakhat nen chuan engkim ti dun turin min ti a, a phone number chu kan pu chuan min pe nghal bawk a. Bank dawr theih a nih tawh loh vangin office pawisa kan kawl lai chu kan pawt peng a, thil tul hrang hrang te ka buaipui hnuin pawisa tam tham tak keng chung chuan Aizawl lam pan turin tlai lam dar ruk leh minute 15 velah chuan in ka chhuahsan ta a ni. Chaw te ka ei sa vek tawh vangin hmanhmawhna rilru nei lem lovin muang changin ka tlan zel a, amaherawh chu a khawhar thlak duh ngei mai. Biak tur tumah an awm bawk si lo va, car tape chu ring lutuk lo chuan ka play a, ka ngaithla pah zel a, boruak pawh a vawt deuh vak tawh. Min ti harh zawk a, ka hriat avangin ka pawi ti lem lo va, hlauh em em hi ka la tawng vak lo va. Ramhuai tih vel phei hi chu ka hmuh turah pawh ka lo ruat ngai lo hrim hrim. Darkar li vel zet mai mahni chauha khaw har taka ka tlan hnuah chuan khaw pakhat ka thleng a, khua chu a reh tawh em avangin ka tlan tlang zel a. Khua ka pel fel awr ang tihah chu mi pakhat hian min lo phar a, ding chuang lovin ka tlan tlang a, mahse eng nge tih dawn hriat chakna ka nei tlat avangin ka ding a, ka bag leh ta. Motor glass hawng lo chuan chiang tak hian ka han en te te a, mi pangngai ngei niin ka hria. Glass ka down a, khawiah nge kal dawn tih te, eng nge helaiah hian a tih tih te ka zawt a. Ani chuan ka fanu hi a pute khuaah zin a, a damlo hi A zual thu min rawn hrilh thut mai a, motor han hman mai tur a awm loh vangin keiin ka kal ang a, motor remchang awm ka lo phar mai ang ka ti a, a lo ti a. Keipawh chuan chuanpui tur remchang ka nei dawn ta nih hi ka ti rilru a, motor ah chuan ka chuan tir ve ta a ni. A fanu chu engtiang a dam lo nge, khawi khua nge tih zawh ka tum a, mak tak maiin ka rilru chhungrilah hian zawh ngam lohna ka nei tlat mai. Eng nge chhan pawh ka hre bik lo va, ka biak ngam dan tur ka ngaihtuah a, engmah ka ngaihtuah chhuak thei tlat lo va, mak tak a ni. Ani lah chuan min biak chu a tum bik si lo va, ngawi reng chuan kan tlan ta zel a. A hma aimah khan zin kawng a thui phahin ka hria. Eng emawni tak hian min mawlh tlat mai a, ka hlau ti tih deuh tlat mai. Ka mit sira kan melh zawh apiang chuan a hre lawk emawni tukverh pawn lam chu a hawi daih zel a, chumi ringawt pawh chuan ka hlauhna ti zual nasa ngei mai. A kha tawk hian a rum leh nghut thin a. A muhil a nia nga ka tih leh in a muhil bawk si lo. Mengkur hian pawn lam chu melh reng bawk si a, motor khalh chung chuan ka phu zuk zuk a ni ber mai. Khawm hmasa ber hi a chhukna tur ni tawh se ka ti rilru khawp mai a, mahse khua kan han thleng a engmah sawi si lo. I chhuk dawn em? Han ti ringawt dawn ila, harsatna em em min siam lo va, ka motor ah chuang ve ni mai bawk si. Ka rilru hreawm dan leh bik zia chu ka sawi chhuak thiam tawh lo zawk a ni. Mihring pangngai ni se biak ngam loh ngawtna chhan tur ka hre lo va, mahse ka be ngam tlat bawk si lo. Amah khan huhang danglam tak a nei ni berin ka hria a ni. A tawi zawngin sawi ta mai ila. Tichuan khua chu kan tlan pel ta fo mai a, chhuk a tum chuang si lo. A hnuah chuan khua kan pel fel ta viau maw tihah chuan ding lawk teh a ti a, a lam ka hawi vat a, a hmel en chian ka tum a, ka ding nghal a, mahse a hmel chu ka la hmu chiang thei tlat lo va, motor kawngkhar chu a hawng a, helaiah hian ka chhuk san mai ang che, a hla tawh lo bawk a, a ti ta mai a nih chu. Engvangin nge ramhnuai vawt leh thim takah chuan a chhuk duh tlat ni? Engvangin nge a fanuamna khuaah chuan a chhuk mai loh? Engvangin nge khua kan kal pel takah khan a chhuk mai loh le? Zawhna hlir chuan ka khat a, ka hlau lek lek tawh a ni. Kawngka kha ama khar nge ka khar tih pawh ka hre chiang tawh lo va, theihtawpa chakin ka tlan ta vak mai a, hla ring deuhin ka play a, engmah chu ka ngaihtuah thei tawh lo va ni. Minute sawm vel ka tlan hman tawng tihah chuan car tape chu ka ti zawi a, tlem chuan ka hlauhna kha a nep ta deuh. Mahse, hei hi ni tun thlenga ka benga a ri ka la hriat chhian em em mai chu. Vawi leh khatah kawng chhak lam atang chuan hmeichhe aw ngei mai hian khawk rum rum khawpin min han nuih ta tak tak mai nih chu. Ramhnuai pilril lutuk a, khatiang kha ka beisei phak ngai lo hrim hrim a, ka beng chhe ri ti dawn ila, kawi thum vel zet chu motor pawn chi atanga min nuih ang maiin min nuih vak vak mai zuk nia, hmeichhe aw sin tak, nui za em em hian nasa mangkhengin min nuih ang vel niin ka hria, ka thlan fim te chu a tla bawrh bawrh mai, ka hlau avangin ka accident ang tih ka hlau bawk si a. Motor pawh ka dim phal meuh lo a ni ber e, theihtawpa chakin ka tlan zuai zuai a ni ber mai.